Chibai ule. Hei ka bula mi hi Pabola a ni. Chawnpui vengah kan awm mek a, ani hi Chawnpui veng Pabon a ni a. Chuan i hming pum kha Lalrawngbawla a mi kha? Aw Lalrawngbawla a nia. A hming ang chiah hian i Lalrawngbawltu maw Pathian rawngbawltu i Kohhran Committee zingah pawh tel a ti mai ang. Kha lam kha chu kan sawi thui lo ang a. Vawiinah hian a in kan vlog dawn a, engvanga vlog tur nge kan ni kan tih chuan he a in hi Kan nu nen kan lo va leng tawh a, remchangah e kha i vlog ten i kawt kai te nalh ropui si a, i pangpar han tih vel dan te hi a mawi si a, mipui ten hre ve sela, thenkhat ten inzir nan lo hmang ve bawk sela tiin i vawiinah hian a tak ngeiin kan vlog dawn a ni. Chuan a inchhung hi i Woodland Pu Peka'n A khawih sak vek a nia. A tir chuanin rem lo ve deuh niin min hrilh a. Tah chuan Pu Peka'n a kut themthiamna hmangin a skill kha a rawn pho lang leh a ni. Vawiinah hian kan en dawn a, chumi hma kan sawi duh chu hei kan hmuh ang hianin a kawt kai vel hi ti nalh em em a in hi. Tunah rih hi chuan thlang lamah kan awm a. Hei an lungrem bulah an lungrem pawh hi a chhuanawm em em a ni helai hian an inchhuang thin a nih hmel a nichin khan aw eng pawh ni sela kan chho dawn a hei a in hi an en ula pangparin a chei nasa em em a a bul vel hi. Hei an chei tih la maw? Aw an chei aw a kal ka la ti dawn lawm min lo hnial chu um chuan pa taima a nia nu taima a nia a nu an nu hi chuan kan sawi duh chu fifty fifty pe ta ila Aizawl pa tam tak entawn atana ka duh ve chu in leh chhe vel hi a ngai pawimawh a ni hei kan inkawm a kan inhriatna rei tawh a thlalak hi mi rawn thawn thin a a mawi thei em em mai a pangpar A nei nalh a, enge plants hrim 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 a kha a nei mawi em em a vawiinah hianin kan vlog dawn a ni. Umm ka sawi thiam dan ber chuan khawvelah hian pa tam tak an awm a, Mizoramah pawh pa hi ka hre hnem khawp mai a, pangpar lampang hemi plants te inchei mawi kawnga pa thawh hlawk ber dawttu ni. Umm a thawh hlawk ber hi kan la zawng chhuak lo. Chu chu ni tawp mai a ni. Tichuan hlimawm deuhin kan ti ang. Tin, a in kan vlog hmain hei inchei te pawh i thiam a, helai hi a pheikhawk a nia. A pheikhawk khi var a, chuan hetiang Pu Peka nen en letling chi a ni, Pu Peka kha lo kal ve lawk se la. Helai hian Pu Peka a awm a, vawiin chu hei hlimawm deuhin kan ti ang. I ball in lo tiang e, amah hi ball a ni sa hrim hrim. Aw, a pheikhawk a var a, Pu Peka. A kawr a var ve thung a ni. Vawiinah hian Pu Peka zar Pu Peka zar liau liau a inhria kan nia tir atang khan in i kan inkawm tir atangin ti mai ang. Tichuan vawiinah hian vlog na hun hlimawm tak in mawi tak kan kal ho dawn a. Tichuan helai vel hi nangmah siam a mi? Helai hi a tir Garage vel hi. Aw a tir takah chuanin A mawi khawp mai. Hmun rem lo lutuk Heta Pu Malsawma channel kal tlang pawn a tira awi awm lo khawp a rem lo hmun chep a ni a. E chulai chuanin a tir chuan two wheeler te shock pit shock pit te kan mamawh ta. Chung te chu a hleng ang a tiin e Pu Peka hi kan rawn a e e motor pawh a hleng ang. A ni ngaihdanah kha chuan a skills ah khanin motor pawh a ling ang thianpa a tia ka hu phurh khawp mai a, amaherawh chu hei kan hmuh ang hian motor leng zan mai hianin min han tihsak hi a ropui em em mai a, hei garage a nia garage kan hmuh ang hianin hei current current te aw i sawi lak lo lai an nin hi a lawmna em em chu khi tunah khianin helicopter pawh a hmuh theih nghal vek a ni khi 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 lai khian a rawn thlawk mek a aw khi a lang lian khawp mai chuan sawi chhun zawk rawh le a garage pawh hei ti hian ceiling nen engkim light nen ti hian an furnish thlap mai a hmun chep hmun chep takah hianin mithiam leh thiam lo lanna a ni a chulai tak chuan Woodland Woodland Construction bawn zia a lo langin ka hria a. Thil ropui tak tak te chu hmuh tur YouTube channel ah hian a tam a, amaherawh chu helai hmun chep lutuk kara a thiamna thluak a rawn pho chhuak hi fak awm thlawt in ka hria a. Chu chu kan han hmu anga a chiangin ka hria a. Tihian motor lengin garage te kan han neih phah ve ta reng mai a, a thiamna a finna te, heng lungrem te a chhuat zawng zawng, drain han kal dan zawng zawng a skills hei turu em em mai a, hei hi kan tan van neihna kawng a rawn inhawng a ni tih kha kan sawi duh a ni. Garage atang ringawt pawh hian content khat daih chu kan nei dawn a ni maw tiraw? A tha hle mai tihian kan chho ang a, tihianin ih a tlangpui hei an inkha helai hi a ni mai ta. Umm sawi leh sawi hnu hei ka bulah hi Pu Peka ding a, Pu Peka kut them thiamna kha vawiinah hianin kan vlog tha ve leh dawn a ni. A remchang em a hei an lungrem atang ringawt pawh hianin a hmuhnawm khawp mai. Tihian hei engtur nge? Ka kawh zawn hi. Helai hi Wholesale dawr tur lo. E wholesale dawr tur maw? Ram chawna dawr lo maw? E kan nu chuanin inneih an awm reng reng hian joint reception te hman a ngai thin a. Chung atan pawh chuan A va zim dawn. Aw em chin ang. Helai hi aw vawiin chu hei fiamthu nen kan ti nuaih dawn a ni. Helai garage kha ania, helai hi joint reception hmanna tur chu nih hmel a, innei thar te khanin helai hi duh chuan a book thei a zim dawn le aw chairman leh zai tur a luh theih tah hian umm. Innei tu innei tir tu leh. Aw. An thiante. An thiante nen an pali. Aw, mipui tel awi lo. Aw, tha hle mai. Aw, a chung lamah kan chho ang, kan vlog tan ang. Nichina kan awmna kha a thlang lampang hei, in thlang lampang hi ni ta. Tunah hian chhak lampang atanga luhna a ni ve thung a ni. Kan chhak lawk hi radio hmun kha a nia. Ti mai ang, a hming pawh ka hre lo, radio hmun a ni mai. Umm, ih, chuan pui veng. Chuan Pabola bulah hian hei Pu Peka ding a, vawiin chu kan tawng tir tam vak lo ang, hei a kut thawh tu mah ni sela sawi tawng khanin ka content ah hianin an inmawina hi tih lan ka chak lutuk tawh avangin a hma pawn ka lo hrilh lawk daih tawh a, vawiinah hian hun tha kan nei hi kan lawm em em a ni, hei tiang han en ula a nalh zia hi maw tiang vel hi an nupa han ti la pawn lam hi chu Pabola deuh vek niin ka hria, ih an nu pawn a pui tho ang a, pa taima ka chhuang a chuvangin. Vawiinah hian in hmuh ve atan ka ir em a hei a kawt te hi a hma chuan a rem lo lutuk a lunghmun hei rem lo ve awi pangper deuh kha a nia a kawt lai velah hi tihian remchangah a siam ta a plants te hei hnim bei thei chi maw bang bet ti mai ang khang vel kha tunah chuan awm ta tuar a ni tin hei thlalak hian ka rawn ti lang ang a tun hi chu August thla chauh a la nia a par vul lai. A pangpar par vul lai tak chu October, November chho vel hi a nia. Chutiang velah chuan thlalak min lo thawn tawh thin a, chu thlalak chu ka rawn dah lang ang. Umm, tunah chuanin a la par vul vak lo a, a then a then chauh hi a par a. Pabawl, hetiang ti tur hianin taimak chu ngai ve viau lo maw? Kei chu kan kawta pot pakhat a awm pawn ka ti hlei thei lo. Patlingah hianin hmun phiah hum nasa ber pawl niin ka inhria. Office office kan kal ve ve kan nupa hian zinga fai deuh a dah hi tlaiah chuan khi a chung lama saron khi kan duh sia tian a hna rawn tla bal leh vek a in thlen hma in luh hma hma hian hmun phiah hum leh nghal a ngai a phiah leh vek a ngai a nikhatah vawi hnih vawi thum Fai reng tur chuan ti ngai a, chutiang chuan taimak hi chuan engkim hlawhtlinna hi a awm a ni tih hi. Taimak loh chuan a theih loh hrim hrim. Aw, thawhrim, engkim aiin thawhrim a ngai ni mai. Ka sawi tawh ang khanin hei Pu Peka zara inhria hi kan nia Pabola hi a tir atang khanin. Tichuan Pu Peka tel lo pawn kan inkawm ta tho a ni. Pu Peka hriat loh pawn kan lo inkawm tawh tho a, tikhawp chuan kan inkawm ngei a, thlalak te kan inthawn a, in chungchang te fanau Enkawl chungchang te kan sawi dun a, fapa te chungchang te tiang khanin hun kan lo hmang dun thin a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a. Fapa fel deuh mai nei nia. Aw. Foreign ah leh khan zirtir mek a tunah hian an fate an fel em em a, chulai te pawh chu kan sawi lang duh a. Chuan nu ber hi a koh zawk thei em? Ta tang khanin han ko mai teh a, kan luh zel chu camera hi. Hello hello duat i lo dak a dak ve zawk ni na dule a ti lai kha lo tih chhun zawm leng a chuan hei chutianga han vlog thlip aw helai hian mic kha i keng a ni aw Pabawl i mic kha a lang dawn a nia ka rawh le hetah hian a changtunu lo kal dawn a ani hi Nusaitei nia i An intawn dan te hi a ngaihnawm lutuk mahse in vlog in vlog turin a intawn dan tih zawng zawng kan sawi chuan a rei dawn lutuk a chuvangin Nusaitei chu eitur te lo siam niin kan hria a ka nakinah Ka lo leng dawn tih kan lo hria a aw eitur te ka lo siam nakinah kan ti lang leng che kan zawt ve leng che aw duh leh i buai takin kan kan hei hmelhriat tir lawk se a ni. Umm tihian inchhungah kan lut mai ang a, an hausa sin awi teh hei an in luh hma hian gate pahnih a awm, kawng pahnih a awm kawngka chuan helai hian nusaiteiin eitur a lo siam a, pa ball ka zawh duh che chu i sawi tawh ang khan hei in choka te hi a mawi em em ta a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu Hei, an hausak tih lampang emaw i an nei e ka tih vanga vlog kan ni lo a, amaherawh chu phak tawk engkim kan nei vek a, tah chuan Pathian ropui nan ni sela an insak chanchin hi min lo hrilh ve nasa tawh a, Pathianin a tanpui nasa em em a, tah chuan tihian Pathianin in tha deuh a pe laia hi ka vlog chak chhan hi ni mai a, vlog pakhatah chuan. Tawite hian sawi ta ila. Sanghnih pathum khan kan in hnuai lam atanga kan teh khu leimin in a hnawl a, khawtlangin min thenpui an hnatlang a, i channel kal tlang hian Chawnpui khawtlang zawng zawng min tuam hlawmtute chungah khan lawmthu kan sawi thar leh a, Sanghnih pathum thleng daih tawh pawh ni se. Tihian Pathianin khatih hun lai tak a chhiat lai tak khan Sam, a mi tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng? Mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnen atangin lo thleng dawn ni tih kha a takin a lo thleng a. A kalkawng kha tam tak an awm a, chung zingah chuan Woodland Construction te hi a kalkawng lian ber te an ni a. Mi tam tak kalkawng pawimawh tak tak an awm a, chu chu kan sawi duh a. Hei, i hnung lama mi hian en ta ila Woodland thiamna ang simple deuh an tih chu hei thing ngiau thing tha em em mai nia, ngiau hi hung tlar phei vek ila a nalh dawn lo a ni. He laiah a both side ah hian khami han vaw dai tur khanin nalh deuh mai kha an tia, chuanin tihian pahnih chauh an hung a tikhan Hei hi a in reng dawn, kum tun atanga kum nga pawh la in reng dawn, a in reng dawn. Ngiau hi hung tlar phei vek ila chuan tunah pawh mi ta kham a thing dawn a ni. Chu chu Woodland ho skills thatna chu a ni a, heng khatiang te te ah khanin a chhawrtu em em mai ka ni a. Chuan heng te hi Woodland kut chhuak vek chu ni ta tawh. Woodland kut chhuak vek a ni a, heng te hi a common lo, a common lo em em a. I step chhuk thlang te ang te hi ti hian mi in ropui tak tak te chu tam tak kan hmu a, amaherawh chu keini mi in ropui tak tak ang tho khan kan thinlung ah ropui em em a ni. Kan thinlung tawn hi hmanah khan a sang tawh a, a sang belh zel a, la sang zual zel dawnin ka hria. Chutiang chuanin keini chhungkua tan hi chuanin a kalkawng zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi thar leh a ni tih kha kan sawi dawn. Hei in choka rawng han hnawih dan te a cozy nalh khawp mai a, a mawi ka ti helai hi chuan helai hian island ah hian nu berin enge kan ei dawn pawh ka hre lo thil a lo siam a, Nusaite Nusaite te nupa hi chu maw a tir kan inhmel hriat tir tang khanin hei an ngainat awm tawp ka ti a, chulai chu kan sawi ve zauh duh hrim hrim nakinah kan la sawi dawn a, tin thla leh chho khian October thla khianin UK, Scotland, Wales kal duh tan a hnuai number ah hian zawhfiah thei a ni a. Umm a duh chuan lo ngaihven ang cheu number ah hian aw Grace Tours and Travels ah hian aw zin an buatsaih leh dawn a ni. Chuan helai hi Pabawl a mawi ka ti em em bawk a, pawna lo lut tur ho kha entir nan Tute emaw lo kal pawh ni se an hmu an hmu thei vek ta a nih chu. Amaherawh chu pawn atang hian helai atang hian a rawn lang tlang ve thung ta a ni em? Lang tlang tawh. Electric engah chuan lang tlang a maw? Eng pawh ni sela kan in hi. Hei hi nangmah design a mi? Woodland Construction ho design vek a ni a. He in hi kan in Ti ropui tu ber a nia helai kawngkapui leh chhe vel hi in hrim hrim ah hian in cheitu hi lo ni khawp a i kawngkapui leh chhe vel a mawi hian in hi a lang ropui em em a chu chu Mizo te pawh kan that harh tawh a he kawngkapui nalh em em mai ang hian i kan ti nasa tawh a hei hi in kengkawh tu mawi tak mai a lo ni reng mai a tih kha kan sawi tel duh a helai hi an rawn kal hianin Bungrua engmah kha ropui tak kan nei lo ni mahsela heng an touch hrim hrim ang hi kum sarih kan luah tawh a ni tunah hian tichung hianin a la hnum hlarh reng thei a chutiang chuanin kan mawipui a ni tih kha kan sawi duh a ni. A ngaihnawm bawk a, a hmuhnawm bawk a. Chuan hei helai hianin vawiin chu kan hlim dawn kan tih kha kan bodyguard ti mai ang. Pu Peka kha kan ti langsar lutuk lo vawiin hian amaherawh chu amah vanga vlog tho kan ni. Tihian Woodland neitupa Pu Peka kan kawm ve lawk ka kawm ve lawk duh a. Kan chhuk thlang a helai hian sitting room lamah chuan hetiang te hi khawilai thing nge i hmuh a, a hlai tha phek phuk sia engtin nge in tih dan vel te kha Chumi ka zawh piah lamah che Pabola khan an in hi a hma khan a rem lo lutuk tih vel kha harsa lutuk a ti ta nih chu an in chhung vel han sizing vela kha engtinge tiang a nalh tak hian i chhuah theih ti laia kha ka zawt thiam lo em pawh ka hre lo. Zawt thiam. In lo hei thing thing tha kha ngai nih chu maw kan aw kan van ei hrim hrim a Pabola hianin thian a nei a reiek ah Uma Dawnga nia Kuma dawng a nia. Chuanin kham pera ding tawh hei tang tawh an lak thei lo kum tam tak an lak thei lo kha an ni tan hian an lo la nih chu maw. Chuan keini pawn a zar kan zo tam tak a inchei nan chuan kan hmang a fit nga hawl tlang ngiau pui lian em em mai khan zai ta ni chu block size in chuan chui hmang chuan Hei hi ka han chei ta kha nia. Nia a tirah chuan chu a chung hi dining roof a nia. Hei a rem lo ve in a e a then chu sum a tira plan sa ni lo a i building hi a tla chawp a sak chho zel kha ni A awmzia chu a building hi i sa lo a. Sa lo a chhung i khawih sak. A chhung chiah kan chei sak ta. Tichuan tikhanin rem lo ve deuh mai kha nia mahse hei ka han ti ka han ti a thing kha kan hmang hnem bawk a a nia hian tichuan tihianin He kan signature kha a lang ve in kan hria a. Tin anni hi an ni duh tui a, an duh uluk lutuk a. A ni dawn sa hrim hrim maw? Chan chu ri deuh khep mai maw khang kha nia. Chuvang chuanin tian tha deuhin keini pawh kan lawm i kan naute enkawl dan hrim hrim ah pawh hei lawmthu kan sawi tlang ni ta sela. Kan naute hian thaw leh hi an chak em em mai ni. Tihianin thingpui in tur te ei tur hrang hrang an lo pe thin a, an lo duat em em mai a maw. Chuvang chuan kan naute pawhin khatiang duattu na nana kha chu an lo hria a, thaw rei an chak a, an thaw rei kha chuan hna kha lo tha ngei ngei bawk a maw. Tiang vel chu a ni. Chuvang chuan helai hmunah hei tin kan sawi leng a kan hei i vlog hian hemi mipui atang khan Kan kut hnu kha ti lang ve tur, ti lang ve zauh zauh tur khan request kha nasa lutuk a ni. Aw ni pakhat e. Aw. In in kha chu chia kan in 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 kha chu kan ti ta mahse mi dang in kha kan ti lo vangin tuan pa ball ti in reng kha han tan ni ta sela chuan thla leh ah ti khanin hei thla tin in pakhat ang vel kan zo a tunah hian. Aw an rem tih chu. Aw an rem tih chu a mahse an rem an ti vek dawn lo a. Thenkhat kha chu an hming lan hrim hrim khan duh lo a ni. A phit chho tan ta a nuam. I hming lan hrim hrim khan duh lo a, chuvang chuan rem an tih chu i neitu ten chuan ti ve leh zauh thin ila kha tawk in maw. Pathian in rem a tih chuan. Chuan helai hian lut thla lawk ila helai an sitting room han tih vel dan te pawh hi a ngawi khawp mai a. Collection te pawh hi hei an nupa an khan collect khawm a ni ta maw, thil an showcase collection te hi i An duh zawng, an mit it zawng hi chu an hlah lo hrim hrim. Lo kal ve ve, lo kal ve. Lai tak kha maw rawh ema hi teh se. Lo ko. Tuna mi kha ti kem. An mit it zawng an hlah lo ti lai tak ha. Kha kha chu a ngaih dan ah dah tai la. Hemi Pu Malsawm chuan hre lo mai thei a. Hemi khalai eng kha eng nge i hria em? Hei maw? Aw. Themtleng khan lo mi? Aw. Aw. Kha kha ka nu hriat reng nana kan dan nia, ka nu puan bu mi, ka nu puan bu mi kan la ngaihhlut em em, lo leng apiangin an hmuh tura kan dah nih kha. Aw. Chuanin helai te hi hei hmun awl lai, hei bim, bim kar hmun awl lai te kha an hmang tangkai thiam em em a. Aw, khalai khan thing block hmang khanin thil display na tur kha Woodland ho chuan an dream a, an dream ang hian thil dah tur ropui tak kha kan la nei lo zawk a, a la ropui chho zel turah beisei ta ila. Vawiinah hian in ropuina lam kan rawn vlog lo a, a awmzia chu in idea a hma a tih vak ngaihna an hriat loh in a then lai phei chu hei a chung te hniam a, a then a sang a, khatiang lai velah khan ih Pu Peka te sak sak a lo ni si lo nen khan ih A mi hrilh dan chuan eng emaw idea khan nei thei lo nih chu. Tah chuanin Pu Peka hian idea neih sak ta a tih lampang zawng a ni. Aw. Helai hi pakhat kan sawi lawk. Hemi hemi hi tian a hlawm a, hetia tun din chho tur hi nia. An mistiri te khan an chei laih laih a, ka in hi kunia bawk si lo a, ih a enge a sawi teng tung a. Woodland neitupa kha lo kal a, Pu Peka kha heti hian ti mai ta chu, heti hian a ti awlsam te hian ti hian a hlawm hian an tung ding chho a. A thiam lo tan chuan lo har em em mai a, a ngaihna hre tan kha chuan awlsam te khan an ti a. A kal liam tawh hnu khan Pu chu in tluk lo te maw ka ti an nui dar dar a. Chutiang chuan hote-ah khan a skills kha a lang a ni tih kha helai pawh hian kan sawi tel dawn e. Woodland kut chhuak te hian mawi tak tak kan hmu a, helai te ti hian thil dang vak khan vlog kan tum lo vawiin hian idea that zia tih laiah khan i mai a, helai hi boss min kalpui leh lawk rawh. Ka rawn hma ka rawn luh hmasa ka mind ka neih chu hei ka vawi hnih kalna ania an in hi. Vawi khat kal kal tawh a chuta ka thil thlir chu tawngbawi lo ni lo sela Pabola te hi a fridge lei thei lo tur chuanin an an nih bik ka ring lo a. Helai hianin Fridge lian dahna tur ni awm tak hi an siam a, te reuh te an hung tlat mai lai hi ka zawt fiah chak tlat mai ka la zawt ngai miah lo a. Helai hi a tir atangin fridge nalh tak changkang tak hunna tura kan nupa kan plan a nia. Amaherawh chu kha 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 fridge mawi lutuk tha lutuk kha kan inkhal a lo la thleng lo va. A lo thlen hun hi awm dawn a ni tih kha khami chin khan sawi ta ila tun dinhmunah kan la lei thei lo va. Mahse Changkang tak hi a la inhung dawn. Aw, Pathian zarah. Aw, chu chu goal settings hi pawimawh a, engkimah hian kha kha a nei chuan naktuk an lei mai thei, mahse keini chuan nakinah kan la hung ang. Kha kha ni mai, engkimah hian settings hi pawimawh. Inngaihtlawmna leh Lalpa tih man chu sum te tih a ni kha. Pa inngaihtlawm a nia. Aw, hei a ngaihnawm thin e. A dam dap mai pa Bawla hi chu. Chuan in hnuai khu step vel hi chhuk thla lawk vek a, kawi te tawh chuan kan duh tawk hnai dawn a ni. Aw hei lo en ro le, an in hnuai chhukna lai a han hei thing an siam a, thing nalh deuh mai ti hian ti hian kan chhuk thla veng a, hei a vawn ban pawh hi a hlai tha a khal tha khawp mai. In hnuai hi naupang room a mi kha? Aw naupang room an nia. Room te chu kan ti lang dawn chuang lo a amaherawh chu helai vel hi hei a han chei vel dan hi a hmuhnawm khawp mai a, pawnah hian chhuak lawk ila helai atang hian lo lang sela mawi deuh ang hei a scene hi nalh tlat helai hianin ah han thut han thut thawvenna hei pu pek nangmah siam sak a mi? Umm aw. Tihianin kan sawi duh chu thing hi pawna nangni pawn in dah hnem ta a nih chu. Woodland phei chu woodland kan tih ang khan wood kha a tam ta. Ruahtui hian a theh hianin tlem a rawng khawk te a var i enge thing khawk kha a awm thin ta. Tah chuanin engtin nge hma in lak thin chumi hma in lawk Pu Peka number hi woodland construction hi a tir atang khan ka rawn dah zauh zauh tawh a, a mamawh in awm chuan in hei in sak kha Thu hran ni sela, in khawih that ngai pawn a rawih theih vek a ni. Tin, furniture, khum te, thutthleng sei tih zawng zawng te pawh a duh tan chuan an khawih thei vek a ni tih lai kha in zawh fiah dawn nia, Woodland Construction ka rawn dah kha aw. Chu chu min chhan sak theih chuan thing sawngbawl dan ka zawh lawk. I hei a thar hlim chuan hei helai a nang vek ta a nih chu a colour zawng zawng hi aw a colour a nang vek a mahse tunah chuan hei hian lo thim vek tawh ta lo i a rawng zawng zawng in khawk zo tawh a. Chuan hei hi a bik takin external bik chu keimahni pawh ni tho a, kan thil pawh ni tho a, kum khat danah, kum hnih danah ruaina theh dang zirin renovate kha ngai ni chu. Kha kha ka rinah chu hei pawh hi kum hnih khat chu ni tawh maithei an renovate lohna hi. Chuvang chuan a khat tawkin inchhung ni lo pawn hi chu renovate a ngai zel, police that then a ngai ni chu. Chuan chu lo leh chu hei nia vawiinah khan ti langa in sak kha chu kan eng nge hei kan hna kal lai kha ni a in sak chauh pawh ni lo ih entir nan ih inchung lik tih te tin inchhung chei te cabinet chauh te khang zawng zawng kha eh kan team woodland team hian eh kan ti vek thei ni ti hian mi rawn phone ula khawi hmunah pawh kan kal thei tih kha aw Mizoram khawi hmunah pawh kan kal thei tih kha kan sawi leh ni ta sela chuan hei fur a zo a fur a zo dawn a. Chuan in sa duh tan phei chuan tuna hun chiah a ni tih kha kan sawi lang nghal in ser thang e. Aw, tikhanin lawk in sa thar, hei kan channel la en lo te khan awm ve thei a nih chu. En thar tan khan in sa duh tan khan a bul tan dan a zawng zawng kha in pui vek thei tiraw kha. Ka hre tho a kei chuan ka zawt leh lawk a nih chu. A dik chiah i kha kan sawi lang lo. Aw. A chhan chu loan lak dan zawng zawng atangin. Tunah pawh hian i. Entu viewer thar khan awm teuh dawn leh tho inah maw chuan chuan sawi leh ta ila. In sakah khan keini kha woodland construction chu a ni ta a. AMC permit maw AMC permit atang khan bul kan tanpui a chumi zawh estimate kan siam a estimate ah pawh chi hrang hrang a man to deuh te tlawm deuh te ang chi tha chung chuang bik te ka han siam bawk a tihian kha kha chu a neitu budget mil khan an kal mai a nih chu chuan kan naute architect te engineer te planner te designer te khang ho zawng zawng technical wing kha lian pui kan awm bawk a khang ho khan tikhan kan vil ho vek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuan hei ta lei lai atanga a sak zawh thlengin in thiah thlengin tin chu mai bakah loan an tina harsatna nei pawn loan kha kan dil pui thei a bank ah keimahni atang ta chhuak ni loin a then a rawn kal leh thin a loan in pe thei mi rawn te a rawn kal tam tak hi rawn kal a ni chu maw loan kan pe thei ni lo a bank te kha kan va sawi pui thin a ni chuan chu zawk chu bank an tina hei a ngaihna hre lo khan awm ve tho a bank va dawr Bank manager va dawr hreh deuh khan awm ve tho a ni. Okay, ni in sak lai pawh nia lo. A ni tho lo. Tih dan ka hre lo hrim hrim. A khan nia chuvang chuanin tikhan a kalkawng kha kan lo kawh hmuh a, kan lo tihpui a, chutiang chu a ni e. Okay. A sawi ang khan in chei mawi duh tan te, in rem lo deuhin a sa duh tan te, tin bungrua a thar han dah duh Eng nge mawi deuh duh tan khan an biak pawh theih vek a ni tih lai kha kan sawi nawn leh lawk duh a ni. Inchungah khian kan chho ang a, nu ber kan kawm ve lawk ang a, chuan kan duh tawk dawn hnai a. He in neitu pa Pabola hi kan sawi leh sawi hnu a taima em em a, tiang Mizo mipa vek aw tiang hi Mizo mipa ni la mi rel hman lo ang. Chhan chu mi kan rel kan rel hi chuan kan thawk tlem lutuk a, hun awl kan ngah lutuk tihna a ni. Amah ang hian. An nupa rilru hi maw a tha lutuk a maw. Chu chu lawm. Aw hei a dam engkim mai hi hei a eng zawngin an en hei harsatna an thlen reng reng pawn a tha reh mai ang a fel leh mai ang tih hi an ngaihtuahna an awm thin a maw a hahdam thlak. An hausa lo nan mahse an rilru chu hausa. Aw rilru hausa an ni. Okay inchungah kan chho leh lawk ang aw. Inchungah kan chho a, ka bulah hian Nusaite i awm ve thung ta a ni. Hei nupa taima an nia, kan sawi tuang khan mi hausa in vlog kan ni lo a vawiinah hian kan thiante in kan vlog ve kha a ni mai a. Tah chuanin kan sawi duh chu an pa nen hianin an thawk nasa tih hriat a, an kawt hei an pangpar hmun i chhuak teh ang pawnah hian. Inchhung hi chu i che hnem hle tih ka hria mahse pawnah hi chuan inpa hi che hnem ve thung hle tih hi ka hre bawk a. Chuan A hau takim helai hi in pa hi a chang chuan i ning thin em? Ning thin deuh e, a thawhhlim atang hianin i heng vel hi a buaipui a, i ani hian pawn lam hi a khawih a, kei hian inchhung lam chutiang chuanin a kan thawk ve mawlh mawlh kan phak ang tawk hianin maw i zing atang hian aw. Fa hi pahnih an nei a tiraw? Mipa ve ve an nia. Chuan helai hi a sa lo deuh hlek lai hian phei leh ila hei han Han en thuak ila ih an enkawl chin lai hriat zia leh mawi zia hi in hmu thiam mai ang a ti hianin hei hetah an in bang zawng zawng hei helai sir zawng zawng nen ti khat vek mai a tin hei ai hianin an la tih hnem zel pawh ka ring a vawiinah hian a tira ka rawn sawi tawh ang khan umm Pataima ni vangin a entawn tlak ka tia chu chu ka vlog chhan a bulpui ber pakhat a ni. Tiang hi ka tawng aw, tiang hi ka tawng khat lutuk a maw, ka hmelhriat zing leh thiante zingah pawh. Pu Malsawm hi ka tluk ve tep tawh a ti thlalak ve lai. Keini chu thlalatu kan nia, a chang chuan i lak chu ni se hei aiin a mawi ang a te rawn tia fiamthu hian a rawn ti thin a. Chu chu engpawh ni sela a ni leh in kawtah hianin Innei thlalak te rawn ti duh thut ta ila min phal sak ang em? E, in duh phawt te chuan phal teh reng e. Yes, a mawi dawn tlat. A chhan chu angle hrang hrang a awm dawn a maw? Angle sawm chung hi a awm dawnin ka hria. Hei tunlai hi kan pangpar vel hi par lo lai a nia. I nakinah i bar thla chho vel ai chuan heng saron te hi a rawn par ve nasa thin a maw? A thla te pawh hi an rawn la ve thin a. Tin, khatia an rawn tih duh kha chuan keini pawh hi kan lo lawm ve a, keini pangpar te hetiang kan kawt lai te thlalak nan te an rawn duh ve chuan kan lo lawm ve khawp a, hah man te pawh hi awm niin kan hria, hetia ih kan lo tih ve na thin kan hah man te pawh hi awm ve te hian kan hria maw, kan lawm zawk thin. Pangpar hi a hma hian ka lo lawm vak ngai lo a, amaherawhchu nikuma ih Pathian zara I foreign kan kal ve tang khan pangpar min an lo uar zia leh hnam changkang ten an lo uluk zia ka hmu tang hianin ka ka rilru hian awm thar ve deuh hlek a ni. Amah chuan biakin a pangpar an khawi pawh hi ka lo en ngai reng reng lo a, amaherawh chu thlalakna velah hi chuan a mawi ka ti tho a, a hran pah hian ka lo en ngai lo a ni. Tichuanin vawiinah pawh hei an hmun hma hi han lut chiah ila chaw lai tang sawn a hahdam thlak nghal ngawih ngawih mai a ni tih hian kan awmna lai te pawh hi hahdam thlak a. Chhungkaw chawi khawm nan te han titi khawm nan te pawh hmang ta ila a nuam dawn em mai tiraw. Nia, hei a hring hna hring vel te hianin boruak te hi lo ti nuam ve maw. Tia khawlum kan han tih viau te pawhin helai velah te kan han awm hian a dai ve sawng sawng a. In kat ve reng em tih ho hi hi. Kat ve reng e, aw. Kan kat hin ngai ve reng, heng saron te enkawl hin ngai ve lutuk a maw. Nuam in ti ngawt ang, nuam in ti ngawt ang. Nia, nun hi ti hlim ve a heng hian maw. Pawh ni sela, kan titi rei lutuk palh ange. Awle, aw, in lo leng a. Helai en te khan chona thar lo nei ula, nusai te lawk helai chuan hi bai bai lo lo ang. Aw, chona thar lo nei ula, pa tam tak te khan in nupui te lo chhawk ve ula, kei tiangin. Aw, chuan pangpar te maw hmun hma fai tak tak lo neih tum rawh u, pangpar te lo uar ula, in kha ti mawi dawn a ni. Pa Bawla zarah vawiinah hian kan vlog thei a ni ti mai ang, a taimak rah. Aw, ka lawm hle mai vawiina ka rawn vlog thei hi maw. Nia, in lo kal hi kan lawm khawp mai. Aw, thlirtu mipuite in zavaiin kan bye bye ang che aw, chuan pui atangin.